Awle, vawiin hi September ni 11, 2025 a ni a. Mipui au aw i lo ngaithla leh ang u. Kei hian anmahni ka huat vang ni hauh lovin kum tam Mizorama ro lo rel tawh Congress leh mnf hi chu ngainat zui chhan tur an vang hlein ka hria. Theihtawp kan chhuah chu an han ti chiam na a, an hun chhung han thlir hian an hnathawh hi beitham hlein ka hria. Nitin mamawh, mitin mamawh kawlphetha siam chhuak tura hma an la duh miah lo leh buai intodel tura hma an la duh lo hian an ngaihawmna tur hi a ti bo hlein ka hria. Zpm pawh hian hemi kawngah hian hma an lak that loh chuan ngainat an hlawh zui lovang. Kawlphetha siam chhuak tur leh buai intodelh tura potential nei tha ber ram hi a ti tur ten an tih loh avanga tlachham kan ni chiang. Sawi thiam aia thawk thiam hi Mizoram mamawh ber a ni zel dawn. RK Sanga. Pu Editor, Zoram mipui au aw chibai le. Mizoram sorkara PHC Department changtu Minister, Professor Nitea an tih hi ka han fak duh tlat mai. Ka fak duh chhan chu hetiang hi a ni. Congress sorkar hnuhnung ber kum sawm chhung khan PHC tui pipe hlui tawh tak tak leh Tui ek nasa tawh te thlak a nih beiseiin ka lo thlir reng thin a, thawktu thenkhat te bulah pawh ka lo sawi chiam tawh thin a, anni pawhin dik an ti thin hle. Tui pipe thar hmel hmuh tur erawh a vang hle thin. Tichuan mnf hunah ka lo beisei leh a, anni hunah pawh hmel thar hmuh tur a vang em em. Zpm hun a rawn inher ve leh ta, kum khat leh thla kua vel emaw chauh a niin kan lunglei khawpui veng hrang hrangah Tui pipe thar hmel hmuh tur a awm ta sup sup mai hi a va lawmawm em? Kumin tha lai khan kan khawtui lakna ber tlawng lui pawh an lo khuap tha tawh bawk nen. Minister chak tha tak kan neiin ka hria. Amah erawh chu thil pakhat, tui pipe thar an phum nana kawngpui an laih chah te hi PWD lam hian an hnawh tha leh thin lo hi a fel lo ka ti tlat thin. Combination an nei turah ka lo ngai mai thin a. Nge PHC lam hian an hma leh mai tur zawk aw? Dawn velah lunglei. Ka pu chibai le. Pi Maria City Zuali, Commerce and Industry Director, a hnuaia thawk ten an hek avanga transfer a nih dan hi a fair tawk em? A reasonable em tih te mai hi kan sorkar hian khawngaihin Mipuite hriat thei ngei turin chiang fek fawkin min hrilhfiah thei sela a va lawmawm dawn em? Sanga Gangte. Hman tangkai tur kan hlah va, ram hralhna kan ti a, a pawi thin mang e. Politics ah pawh Pathian ram thlen tir tum zawk ila, dawt leh thu bawp lawk lak herh hmang hian inbei lo ila, keimahni hi insiam tha zawk ang u. Vawiina FCAA duh lova kawng zawh haihawttute pawh hi mahni lar khela pawl ding mai mai an ni hlawmin ka hria. Mizoram First tia pawl ding te lah chu mla candidate nih an tum vang mai mai a lo nih hmel si. 2023 inthlanah kan hriat tawh kha. Seat pe thei party, Congress-ah an lut mai nih kha. Pu Chuaungova leh Pu Vana kha Pu Rammuaila hian kan Chief Minister chu dawt pachal a sawi a ti a, amah zawkin thu bawp lawka la herin dawtin a bei mai mai a lo ni si. Zpm leh Pu Duama beihna reng reng hi chu side B nen ngun taka ngaihtuah chuan a beitute hi an dik lo zawk fo mai. Kan ram hi a na a dam lo, kil tinah siam that ngai a tam, siam that hna thawk chunga intodelhna kawng min zawhpuitu chu Pu Duma Hruai, zpm te chauh hi an ni rih e. Anmahni zingah mi dik lo, thluaka sum lut an awm ve rih nual tho ang. Pu Duma ngei pawh hi car man toah a chuang hma mah mah, insiam that an ngai ve tho. Mister Freethinker. Pu Editor chibai le, he channel kal tlang hian ka lo inbun ruak ve teh ang aw. He channel hi mi thiam tak tak te ngaihven, neutral tan chuan thu dik hailanna hmun ni mai hian ka hre thin. Mipui au aw vul zel rawh se. Aw le, kei ve tehlul hian sawi tur ka va ngah em. Mla hi vawili ka lo thlang ve ta reng mai. Politics hi ka ngaihven ve viau a, party mi leh sa nihna erawh khawiah mah ka nei lo. Pu Duma policy hi Zoram dinchhuahna tur a nih ka beisei em em a, mla ka thlan ve tawh zawng zawngah khan Pu Dua hnung zuitute tan kei leh ka chhungte hian vote kan lo hlan ve thin a, kan phak tawka ram tana kan tih theih tawkah kei leh ka chhungte hian kan ngai mai thin. Sorkarah hian a thlawn emaw, thlawn lo emaw, va beisei em em hi ka nei hran lo va, chutih rual chuan ka thawhrim rah erawh hmuh ngei ka duh thung. Ka lo beisei danah Pu Dua hian ram a hruai a nih chuan keini thiamna nei lo, thahrui hmanga kan damkhaw chhuahna tur sual ve mek te pawh hian lei rem kan rah ve ka lo beisei a. Tun inthlanah Pu Duma sorkar a lo piang ta a, beiseina sang tak nen kut hnathawktuten sawhthing pawh kan ching uar hle. Kan dinhmun siam ve tumin kan theihna zawng zawng nen hma kan la a, sorkar intiamna anga sawhthing kan hralh a nih chuan tin kan thar zat sum hmuh tur chhutin risk kan la a, leiba thangah kan awk chu a ni ta. Thlan tui sianga kan thawh chhuah Heti taka min han bat sak takah chuan ngaihtuah loh tur ngaihtuah a awl tan ta hle mai. Sorkar hian sum a pe chhuak tawh niin an sawi fo va, kut hnathawktute kut a thlen loh chhan hi sorkar hian en zui vat se, a dawngtu turte hnen rawn thleng vat teh se tiin ka au a ni e. Beidawng mek a. Pu Editor, thu tlem ka lo ziak ve leh ange aw. Tunlaia thu lar tak tak zingah tlem han sawi ve ka duh chu kan officer fel tak pakhat Pi Mariai chungchang hi uluk taka ngaihtuahin thil zahthlak tak niin ka hria. Ka ngaihdan chuan mimal intihhmingchhiat tumna mai ang riauin ka hria. A chhan chu mi taima leh dik taka thil tih duh te hi mi tam tak hian sual leh hnawksakin kan hmu tlat zawk fo mai tih kan hre theuh ngei ang a. Chutiang a ni tih a lan chianna chu office hnathawk te hi fair lo tam tak an awm fo thin a ni. Hetiang mite hian hotu fel leh dik hi hnawk an tih duh hmel riau a, an thil tih duh dan en hian chhui chian hle tulin ka hmu. Trade and Commerce Department hi uluk taka enfiah ve ngei tul ka ti. Staff zingah hotute tana hnawk thiam leh fing phakar bik an awm ngei a rinawm tlat. Chuvangin, enfeltu siam ngei ni teh se tih hi ka sawi duh chu a ni e. Bawihtei Pu Aizawl. Pu Editor, i channel hlah ngai lo tu ka ni a, thu tlem ka lo tarlang ve lawk. Kan hma lawkah Dampa bialah thihna avangin by election kan nei dawn a ni a, he by election a inbei ber tur a lang chu mnf leh zpm an nih hmel a, mnf atangin Doctor Thangtea leh zpm atangin Pu Vanlalsailova te an ni. Kan candidate turte pahnih hi tu ve ve mah tan bik ka nei lo. Mahse mihring te ah hian mahni eng lo thianna lama kal thiam te hi a tha ka ti. Media khawvelah kan cheng tawh a, chutih laiin Pu Thangtea hi a chanchin mawi lo taka an sawi ka la hre lem lo. Pu Vanlalsailova hi tlem lai deuh khan a video viral ama sawi ngei ramhuai ka darah ka pu a, Kut bung te ka vah kualpui a a tih thu te kha a lar khawp mai. Pu James-a'n Isua ka hmu a, ka pawm nawlh a tih kha ka hre chhuak alawm le. Zpm sorkar tirh te a Pu Sailova mla tling zo ta lo tawrhpui nana a contract hnathawh, school repair hna, video viral kha ka lo en ve a. Kha video viral khan Pu Vanlalsailova nihna dik tak a ti lang chiang viauin ka hria. Kan ram mutanna ber nia lang ta chu pawisa duh avanga ram kan hmangaih thar der thin hi a ni. A pawi hle. By Laldika. Zoram mipui au aw buatsaihtu Editor chibai tha mi ka buk a che. Zoramah hian party ruihchilh leh pawl ram ruihchilh kan tam lutuk hian kan ram a ti hmel hemin a ti thang tlawm ta hle mai a, Lal Isua zirtirna kal pel a, pawl doctrine siam chawp chang chawi a, pawl ram inhmusakhi zo, inhmangaih tawn thei lo, inrem tawn thei lo, pawl pastor leh pawl upa Mi zawng zawng tana chanchin tha hril ni lo. Pawl tan chauva thuhril kan tam ta lutuk hian Zoram hmel a tibal zo ta e. Party ruihchilh leh pawl ram ruihchilhtute hian Pathian thinurna an la tawng baw ngei ang. Thlarau a piang thar, mi zawng zawng nen inhmangaih tawn leh inrem tawn tura chanchin tha veitute rilru a hah thin hle mai. Nitin nun leh ringtu nun hi a inzawm tlat a, then hran theih a ni lo. Paula te, Philipa te lung in tan chhan kha Paul an Pathian vang ni lovin, Baptisma an chan vang pawh ni lovin, Lal Isua thihna leh thawh lehna niin, Chhandamna pawm lotuten lungina an khung a ni zawk. Paul ruihchilh ho hi an inhmangaih tawn thei lo va, party ruihchilh an inhmangaih tawn thei bawk lo. Intih mualpho tawmin an inveh reng a ni zawk. Chutiang mite chungah chuan Pathian thinurna a awm reng a ni. Tumah hi Paul dana Pathian chhandamna chang tur an awm lo va, amah chauh lo chu min chhandam thei hming dang reng a awm lo. Isua Krista chu misualte chhandam turin khawvelah a lo kal tih hi a rinawmin a pawm tlak em em a ni. Timothea thawnkhat bung khat chang 15, He thu hi rinawm i tiin pawm tlak i ti ve em? Emmanuel-a pu. Pu Editor chibai le JCM hnuaia pawl chi hrang hrang te hnena thurawn leh ka hmuh dan ka han sawi hi i channel zahawm takah min lo chhiar chhuah sak turin ka ngen a che. Aw le, pi leh pu zahawm tak tak JCM te in ram hmangaihna leh hma in lo lak tawhna te chu chhuanawm tak tak te pawh a awm ve ngei mai tih mi tam tak hian kan hai lova, theihtawp in chhuah zia pawh kan hria e. Tih fuh in nei a, tih fuh lo pawh in nei ve tho em aw tih hi ngaihtuah vang vang tham erawh a awm ve ta zeuh zeuh mai. Tichuan, in hawi zim ka tihna ni lovin, han hawi zau leh zual deuh hlek ula ka duhpui hle mai che u. FCAA chungchang a lo rik tir phat a, thil thlir thui hman lek lova in rawn hawk nghal dur dur mai lai kha chuan thin hi a phu tak meuh a, in lamah khan ka thinlung hi a bei nghal thlap a, Kha kan sorkar thil tih kha pawi tiin ka thin hi a vin a vit ngut ngut mai a, zan pawh min ti mutui lo va, chaw ei laia ka rilrua a lo lan hlauh phei chuan chaw ei pawh a tawp tlat zel mai asin. Mahse hun a lo kal zel a, mithiam leh ram hmangaihtu thil zir chiang, tan lam nei lova Mizoram dah fars em em tute ve tho thu leh hla tam tak ka han ngaihthlak takah chuan nangmahni avanga ka manganna zualpui kha rial angin a lo dai riai riai a, ka thla te lo muang a, ka muhil ta siai siai mai bawk, ka van lawm em? Tichuan heti hian ka ngaihtuah ta a ni. Tuna kan sorkar hi chu tun hma sorkar ang mai mai kha an ni lovang tih hi ring ngam ve ta phawt ula a fuh lawng maw tih hi. Tichuan hlauh tur in hmu tlem ve deuh sawt ngei ang tih hi ka ring ta deuh a ni keimah ang hian. Kan fimkhur dan hi cho ak ang a, Thangvala aw a hlauh luat avanga hnang var kual zawng zawng an hlau vek ang mai hian chi hru lo ila, fimkhur lovin fimkhur mai ila, a nih loh chuan hmasawnna kawngah kan intlawhping zo palh ang tih hi hlauhawm hlein ka hria. A thuhrimah sorkar dodal zawnga hmalak nuam ti tawka intih engemaw ve hi awm a ni ve bawk. Hetiang mite hian hma lam hun engemaw te te an thlir pawh a ni ve mahna, ka dem hran lo va, mahse fimkhur a pawimawh viau mai. Inzinga tu emaw te sorkar dodal zawnga hmalak phur riau ni awm tak te kan hmuh hian mi tam takin inpawl leh mimal taka kan lo ngaihsan thinna cheu kha 70% vel laiin a kiam tawh mai thei a nia. Politics huanga zuan luh huai nana inthehlarna kawng thlir rana issue eng emaw han neih chak riau hi a awm thei bawk. Tuna in thil tih dan vel leh kawng zawh hial in tum lui tlat mai hi chu Zoram thanmawh bawk first nihna mai a ni palh ange, ngaihtuah chiang hram ula a tha mang e. In mawng in hlim thui lutuk hma hian in siam tha hram teh u. I nuiawm ka ti em mai. Chepa awk laklawh an sawi ang maiin in tang ve laklawh tawh si a, ka rin dan chuan kawng chu in han zawh ve ngei ang a, opposition party ruhkawl leh an ui buk eng emaw zatin an tawiawm ve ngei ang cheu tih chu a chiang sa a, neutral pangngai tak chuan an support viau cheu ka ring tlat lo. A chhan pawh in thlir dan hi a lo dik tawk tlat lo vang a ni. Tin, nangni ho zingah pawh hian neutral rilru pu tak tak thei bik lo hi in awm ve tlat avangin chu chu ka sawi a ni. Miten an hai lo. Tichuan, rilru tluangtlam takin insiam thar ula, tlawmah la lovin rally hi thul leh mai ngam ula chuan mi tam tak hian tun hma ang khan kan ngaisang leng cheu tih hi ka ring a ni. Mahse, in thu thu a ni e. Thingtlang pa neutral side nei. A va ngaihnawm thin em? Aw le, khati chin kha number 1002 na atana kan ngaihthlak theih chu a ni a. Vawiin tlai lam Darli pelah number 1003 na tihchhuah leh kan tum dawn nia. Vawiin atan bik hian vawi hnih tihchhuah kan tum dawn tihna a nih chu. Thuthawhtute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi thar leh e.